chu a kal a nih chu. Aw, ringtu ke a pen a ngai bawk ta. Tiang te te hi pathumah a kim tlat a nia. Ka chhiar tan tir khan ka duh khawp lo, Lalpa i va kai tho em em ka ti. Mi thi zawng zawng kai tho la chuan tun anga chanchin chang hrilh har ngei ka ring lo. Mahse chu ka duh thusam a ni. Amaherawh chu hemi pathumah hian kan Kristian nun a kim ta ni. Nun nei chu a tawng a, testimony puanga fakna hla sa a hlawh. Tichuan nun nei chuan nitin atan thlarau lam chuam a mawh ta a, a ei a ngai a. Tichuan chutianga chakna te kan lo nei chuan kan pen chhuak dawn ta ni chu. Ringtu ke a pen pawh tihna a ni. Chutiang ang chuan kan lo inzirtir thiam lo va, heta tang hian kan innawr ta ni chu. Zion fapa tang rawh tang rawh ten ka tang thiam a, awmzia chu mihring ho hian ber rawn peih nasa tawh kan rui ve a nia, mi ang lo kan nia zu rui phel kual kan vei ve si. A Pathian thu dik tak min hrilh si lo va, Isua Krista nunna kan neih theihna tur kawng min hrilh si lo va, pawng pawhin kan lu chungah kut an nghat a, kan hnungzang an chhum. Zau tlang a, tho rawh, tho rawh, tang rawh. Kan tang a engmah ka ni chuang lo a, tah chuan milim lu chuan i tang leh lutuk a ni kha. Engtin nge ka ti liam aw tih ka ngaihtuah a, chutiang ang chu ka in ti khaw lo zo tawh. Chuan Pathian chu ngaihthlak pawhin mi tam tak chuan chak tawh lo, engvang mah a ni lo e. Chanchin tha hrilh sual khai tia ni vang a ni. Tun erawh chu tia kan inhrilh keuh keuh ang a, a zo mai ang. Tin, kan hun hi tlem mah se kei chuan Pathian khawngaihna zarah tlem ka ti chawm lo. Darkar khat chance ka neih pawhin darkar khat daih tawkin chhandamna chu kan chhuak tho tho ang le. Tah chuan Eden chu hei thiat mai ang aw. Bawhchhiat hma khan thlarau mi an ni a, mahse an lo bawhchhi ta chiah mai kha maw. Thlarau mi nih an hlam ta a, tisa mi an lo ta a ni. Chu chu Johana bung thum chang rukah Lal Isua'n Nikodema hnenah a sawi. Nikodema kha Farisai te laka Farisai, chawlhnia hnathawh tiin a inchungah thliin rawn hleh sela, bawlhhlawh hnahthel rawn lut mah sela, a phiat duh miah lo. A chhan chu chawlhni a serh tlat a ni. Chawlhni a ral ve leh a phiat ve put put a. Ni khatah vawi sarih a tawngtai ang a, Nikodema kha kar khatah vawi hnih chaw a hmei tak tak a ni. Chaw hmei tak tak tuna keini ho chaw hmei chu ang lo. Keini chaw hmei hi chu duh chiah kan hmei, chhang te kan fun. Coffee tih vel a then chuan banhla te an banhla chu chaw chu lo ni lo ang chaw ngei khatiang ni lovin khati khawpa mifing leh mifel anga lang tawh Nikodema kha Pathian Isua hmaah chuan a tling aw zawng lo. Nikodem tisa piang chu tisa a sin a ti tawp. Nikodema pian leh mur kha Lal Isuan a chhui ta a. A thil tih hi Isuan a en lo a, a pian leh mur a nihna a en ta a ni. Tah chuan tisa a piang chu tisa an ni an ti tawp mai a. I pian thar loh chuan an ti leh ta phei chu a bei hi dawng tawp. He ti khawpa ka tar tawh hnu engtinge ka nu pum chhunga ka luh leh ang tiin a ngaihtuah kual khaw lo zo ta a, beidawng takin Isua tukhum chha a chhawn a ni. Chutiang ang bawk chuan nang leh kei pawh tisa dan apiang kan ni tih kan hriat a tha. Le Adama ah, hei Adam atang kan rawn hrilh ta. Genesis bunga chang thumah hnawhchhuah tawh bawhchhe tawh anchhe dawng nupa kha kum 130 a niin. Adama chuan amah ang tak a ti. Pathian ang a hring tawh lo nia aw. Amah ang tak ama anpui fapa a hring a, Setha a sa a ti. Setha. Ama anpui. Tisa fa, tisa nu leh pa chuan tisa dan a piang, tisa mite an hring dan chu thlarau min hring thei tawh lo. Chu chu kan pian leh mur kan nihna kan inchhui fuh loh vang a nia. Tichuan, chu chu Davida chuan an hre leh a, Pathian thlarauin Psalm 51 chang ngana, Khawlohna dinin ka awm, ka nun sualin min lo pai reng a lo ti. Ka nu pum chhung atang hian sual pai sa kan lo ni reng a, a chhan chu bawhchhe tawh anchhe dawng nu leh fa ve ve in min hring ta a, anchhe dawng min hring ta mai zawk. Chutiang hi chu kan inhmu zirtir thiam loh avangin pian tirh a kan lo piang ta vel ve a, Pathian lawm zawng ti thei anga inngaihna in min bum ta tlat. Chuan Pathian thu hi a bul tan kan zir a ngai a, chutilo chuan a tawp hi kan tel thiam lo. Chuvangin.